Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te tuk thar chibai kan buk vek che u. Tukinah chuan thutiam hlentu tih hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Psalm number 89 chang 33 ah chuan, Ka rinawmna chu dawta chan ka phal hek lovang a ti a. Mihring rinawm lo, mahni thutiam pawh mahni duh anga hlen zo lo te hian Pathian rinawmna a thutiam hlen kawnga a nghehzia hi kan hre fiah ngai lo ang. Tunlai kan khawvelah hian nupa inthen a hluar em avangin kohhran pawh a mang a ang tan tawh a. Khawvel pumpuia an chhut hnuhnun berah chuan innei za zela 50 lai chu inthen leh an ni. Chu chuan enge a entir kan tih chuan mihring chu thutiam hlen leh harsat em em mai kan ni. Mahse Pathian erawh a zia rengah pawh thutiam hlen thin Pathian a ni tih kan hria a. He kan Pathian hian a thutiam a bawhchhe ve thei lo va, a sawi tawh chu a ti danglam thei ngai hek lo va. A hnam thlan Israel fate kha a hrem thinin a thunun thin a ni tih kan hria a. Nimahsela a ngil neihna erawh a dai ngai lo va, a thatna pawh a pa ngai reng a. Keini rinawm lovin awm thin mah ila, ani chu a rinawm si a ni. A mite chunga Pathian thatzia leh zahngaihna a nasatzia hi ngun takin ngaihtuahtu chuan nitinin a hmu thei thin a. Misual. Pa te buma an hnamin an zah leh chhuan em em fa u nihna chu dik lo taka laksak a, a malsawmna chan tur chan khalhtu Jakob-a hnenah pawh thutiam duhawm tak a tiampui si chuan Pathian hian kan hnena awm zel mai ni lovin van thlengin kan hnenah a thutiam hlen turin a inpeih reng a ni. Chuvangin ngaithlatu duh tak, Jakob angin Pathian lakah kan kutte a fai ber lo a ni thei a. Nimahsela, Pathian hmangaihna hian bithliah a nei ngai lo va. Kan daipelh chang pawha beiseina nena min thlir rengtu Pa Pathian kan nei a ni tih hi inhria ila, huai takin Lalthutthleng lam i pan thin ang u. Dawh thei takin, nghakhlel takin vawiin hian min thlir reng a. Engtin nge kan chhan let ve dawn le? Ngaithlatu zawng zawng te vawiin hian Pathian hi thutiam hlentu a ni tih hriain Lalthuthleng lam i pan zel ang u. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.